Zanin hi Kristian chhungkua thupui hmanga kan inkhawm hun kha a ni a, Pathian thu Leviticus bungbu ah hian kan chhiar a ni. Bungbu chang 20 ah hian tin maicham chung mei chu tih reng reng a ni ang a, a mit tur a ni lo. Tin puithiam chuan thu tin thing a thawh ang a, Hal thil hlen chu a dah fel ang a, chutah chuan rinna thil hlen te thar chu a hal tur a ni. Maichama mei a nung reng ang a, a mit tur a ni lo. Chhungkaw maichama mei a nung reng tur a ni a, a mit tur a ni lo. Pawimawh hle a ni. Zanina beisei na pawh a thleng lo lai hmunah ka lo hming hi ka lawm hle rualin ka phur em em bawk a, keimah taksa chak lo nen hian hei helai Aizawl Kohhran lo ni a, Sangni leh Pali kum khan Benghlui Kohhranah khan Kohhran hovin min rawn sawm tawh a, ka lo ding ve tawh a. Laiah Kohhran hmun dang tharah zaninah kan ding leh hi ka lawm em em a, hei a Aizawl khawpui chhungah hian zanin hi Kohhran 30 a ka dinna chiah a ni a. Ka lawm hle bawk a ni. Hei kum te tam ve tawh a, kum 79 ka hmang mek a. Vawinia hian mi thahnem ngai ten lehkhabu siam te an ti thin a, lehkha ziak mi ka ni si lo a. I sermon hi i awm lo a, bo tur hi i awm lutuk an tia. Siam thei si lo a, lehkha ziak mi ka ni lo va, mi mawl ka ni a, helaiah remchang tak maiin lehkha bu siam ai mah tha tawkin hei u ti pah te sermon i zami te thahnem ngaihnain sermon te kan han thlak a ni a, heti hi chuan ka awm mai mai lai pawhin chanchin tha hrim ka ni a, bik takin Vala he thu duh em em tu 1997 vel bawr khanin duh em em thin a, ka pa nu che avangin Ramdun South ah sawn ka hrian ten a in thlai nei nei rawn hming la kan lo dawp tak ang ten ti thin a, Vala te thian za ho pawh hian ka tawngtah khan la thei lo lo ka he lamah an han zuar a, tikhan zanah te an inah khan home crusade te kan nei a, Pi Ravi chu sawi ngaihthlak tur chu a zawng tah kut te ngai a, hetia fiamthu hianin zaninah hei amah awm tawh lo hnuah helai hmuna hun kan nei thei hi ka lawm tak zet a, ka that lai hun te Pathian khawngaih hlein mi a mi mawl ni mai la, Lalpan min lo hruai ve a, Hreawm tam tak tuarin he rawngbâwl hna hi Lalpan min hman a tum vang a niang te chhungkua te pawh harsatna tam tak kan tawk a, chung harsatna hmang chuan Pathian hausakna hi Pathianin min haichhuah tir ve a, chu chu ka testimony hi ka sawi zel mai ni a, mi tam tak ten an lo tampui a, lawmawm em em a. Hei tun hma a ka peih em em chu vanramah hian Kristian chhungkua kan tihna kan thawhna hi 1160 a ni tawh a, sawmrukah khan kan han ti tan chho a khung laiah pawh i keimah pawh kei chu Pathian thu hi ka do hmasa phawt zel a, bialah Police Pastor bial kan awm laiin committee te kan ni a. Ni inchhung inkhawm an han tih te khan ka duh lo a ni. Sorkar hnathawk ho thawh tur nei lo hovin an tia, hun hnathawk min engtin nge kan tih thei ang ka ti a, ka thun bar khan a ni. Mahse ka tawng nat nat a, ka tawn nasa sat poh leh keimah lamah hian min tur ta na a ni. Vawinia hian erawh chu to lem lo. Zawm em em lo hi kan ramah kan tam a ni tih te hi chuan Pathian thlarau thianghlim karah tihhamna ka chang a, kan ram bawhchhiatna nasa lutuk hi kum tam fe kha chu ka ṭahpui a ni. A hmasa berah chuan inneihna thuthlungah hian kan ram hian kan bawhchhe nasa a. Dam chhung atan thihna chawk lo chuan then lo turin thu kan tiam a ni. A nuamah pawh hrehawmah pawh hrisel lai leh kawrhsawm lai pawhin kan ti a. Mahse, kan kawt then zel ang. Kohhrana rawngbawltu ka kan bang chuang lo va. Fate nupui pasal lah an inthen rem tih saktute kan lo ni zel te. Kei pawh ka ni tho mai ni. Chung avang chuan sual vanga ka lungngaih te hi a nasa em em a. Chutah fate baptisma kan han chantir a, Lalpa zirtirna leh kaihhruaina enkawl leh kaihhruaiin pian pian e kan ti. Mahse kei chu khang kawng chungah khan ka fail vek. Ka thiam ni ta hi ka fate ah hian Pathian thu ka hrilh lo. Tunah hian pian tha leh thei a bul tan leh hi ka van chak tak em ka ti. Kristian chhungkua an te nupui pasal zawn atangin an te mahni pawh har hauh lo khan engti nupui pasal zawn atangin kan tih dik thei ang. Chuvang chuan kan duh zawng kha kan lo nei tawh a ni. Fate kan han nei a, thlarau duh chi an thinlungah kan puh hauh si lo. Tunah hian kan ramah hian mi tam tak hian kei chu ka tur loh rah chu seng an ti hnual mai. Nang Pathian hmel veitu chu tunge i nih min ti ang tih hi ka ring a ni. Mi na tu apiang chu tur mi tel ta seng ang. Mahni tisa ram a theitu chuan tisa mi chhiatna seng ang. Thlarau a theitu chuan thlarau a mi chawtuan nunna a seng ang a ti chat mai a ni. Kan Pathian thu hi thu tawp a ni. Tih danglam rual a ni lo. Chuvang chuan Lalpa hma kan thu tiam a kan lo rinawm lohna hian vawinia hian kan ramah chuan ṭah sual vanga kan ṭahna thiam a nasa tak em tir a awm. Thuthlung hlui hunah Zeptha te chu Ammon mite nen an inbeih khan Lalpa Ammon mite hi ka kut a min pe nih chuan ina ral hmang taka ka haw hunah ka kawngka min lo hmuak hmasa ber tur che tan ka hlan a ka ti. Tichuan Lalpan a hman mite chu a hnehsak ta a ni. Zeptha chu ralmuang takin a haw. Mahse in a va thleng a, a fanu nei chhun, fa dang nei miah lo, a fanu nei chhun viau thei a ring tluang te nen laiin a lo hmuak a ni. Chutah chuan Zeptha chu a va han mang ang em? A silfen a kawt thler a ni tih kan hmu a Bible-ah. Aw ka fanu, mi va han ti tlawm ta em? Mi ti mang ang tute zinga mi i ni. Lalpa hma ka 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 lo ang tawh si, chu chu zuk leh theih a ni lo. Vawiin kan ram kohhran ho hian keini chu kan zuk leh a ni ti lo, Lalpa hma kan thu tiam a, Lalpa hma thu tiam tawh kha ti duh kan awm bawk lo. Lalpa hi kan inchhuahpui lo va, chu chuan vawiin kan ramah chuan kohhran dan nei nei ngei te pawh a hriam ve leh inpawt then mai kan ni. Chung te fahra tam tak siamtu kha kan ni. Heng hi kei chu tun hunah pawh hian ka la ṭah pui a ni. Chuvang chuan zaninah hian helai hmunah hian ka lo ding hi ka lawm khawp mai. Chuvang chuan Unity hmasa lung kha lo ngaihsa lung lo. Keimah ngeiin a taka ka tawn. Mahse Pathian khawn a neihna min siam reng sak hi a va tam teh lul em? A hnenah kan kir duh a ni, phawt chuan Lalpa khawngaihna hian min lo pawm duh a ni tih hi hre thar turin ka inchah ngawih ngawih ni. Tunah hian kan ram hi a thlu chhe mek a ni. A chhiatna lam en chuan tha awm tawh lo mai tih khawp a ni. Mahse chhan tlak a la awm a ni. Vawilan Lalpa lama tang duh tan chhan tlak a la awm a ni tih hi hria ila. Thla tak taka Lalpa hnathawh erawh hi chu a hun ta lo hle a ni tih kha thuhmaah kan sawi thu a ni. Zaninah hian sawi tur tam ka ti a, a engber nge maw kan sawi ang ka ti. Zan hmun pakhat sauh sauh sawi tur hian a tul hian tam lutuk si. Rei hi thu hi ka sawi theih hi ka ring tawh lo va, tunah pawh hianin ka lo kal leh theih mang mang hi ka ring tawh lo va ni. Mahse Lalpa thu a ni ang a. A khawngaihna hmaah hian Kohhran hmeichhia te Pathian zarah Kohhran hmeichhe rawngbawlnaah hian pianthar hauh lovin ka lo thawk a. Kristian inthlahchhawnna atang khan beginner, primary, a senior Kohhran Kristian thalai pawl, Kohhran nu, Kohhran Hmeichhe Committee, Sunday Sikul zirtirtu ka ni. Mahse thlarau a piang miah lo a, ka lo thawhna pawh kha a tha ka ti. Thlarau thianghlim min chantir phahtu a ni. Keimah hian thlarau thianghlim ka chang lo tih ka hriat chianna atangin Lalpa hmaah thupha chawiin min an hmuh theih chu hmu ve turin chawhmei tlei barin Pathian hi ka ang a ni. Ka kum ni khat hi chaw ka hmei a. Zan khat hi ka tlei bar thin. Thlarau Thianghlim dil hian ka tawngtai thin. Kum 70 ka tih hnuah chuan Pathian khawngaihna min lo la chhuak ta. Pianthar atang chiah hian Setana Setana khan peih tlakah min ruat nghal. Ka pianthar hma chuan engkimah ka tluang, ka hmui ngil. Thlarau a pian thar hnuah erawh chuan harsatna tam takin min nuai. Mahse khang harsatna zawng zawng kha Lal Isua Krista hnehna chang chho zelin vawiin hi Lalpan min hruai thleng a ni. Chuvang chuan kan inah hian kan tlai tawh in ti ve an tih hi ka hlau, kan la tlai loh a ni tih hi ka sawi duh a ni. Chhanmual kan la liam lo. A bul tan tha tawh lo tan zawh thatna a la awm a ni. Chuvang chuanin a bul tan tha lo tawh lo tan Pathian zahngaihna inhnuhfai erawh hi chu haw um, i dawlpui la bang um, i bei vat vat ang u tih hi ka inzah duh a ni. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ilangin. Pathian thu lo ngaithla ang. Philippi hnen mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn vung thum chang 12 atang hian Pathian thu ngaithla ang. Hmu tawh ring inti ka ni lo va, famkim tawh ring inti pawh ka ni hek lo. Krista ni man chhan chu ka man thei ta lo maw tiin A umin ka um zawk a ni. Unaute um manah ka inngai lo. Amah erawh chu he thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama thil awmte chu theihnghilh a, hma lama thil awmte chu banin Krista Isua Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin thiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni. Chutichuan puitling apiang chutiang rilru pui i awm ang u. Tin, eng kawngah pawh rilru danglam pu in lo nih chuan chu pawh chu Pathianin a la hriat tir ang che u. Eng pawh ni sela kan thlen chin atang hian hma i sawn ang u. A thute Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hmah punin tawngtai ang. Aw chhandaktu sual leh huai ka karah hian i thlarakin min hruai ang che. I thisen a i tlansa te sualah hian lawmna mipui hmang lai lo chawm thin a nih hi. Lalpa, lawmna mipui lo hmang leh sela kan va ti tak em? Tun hunah hian Lalpa, i zah leh che i dawh theihna avang chauh a nunga che kan ni. Kan hun hman tawh te kan ngaihtuah hian Kan la hman bang tlem te hlauh hi Lalpa nangmah i duh zawng ti thei tura zawh thatna hun min siam takah hian Lalpa Thlarau Thianghlimin i kohhran ho te min ti harh na kan va duh te Lalpa thawh harh a va hun tawh tak em. Chuvang chuan Puinia hian Thlarau Thianghlim tih harhna i kohhran ho ten kan chan a, Lalpa ram chu chhiar loh nana dai thei tu tur, i tana ding tur muthlu te kai thawhna kalbo te pawh i rawn hruai tir hi kan duh tawh a ni. I kohhran ho te hian fahrin hmuh tawh mahse hring turin chakna kan nei tawh lo a ni. Chuvang chuan khawngaih takin zaninah hian Lalpa, Aizawl Kohhran nu ho te pawh hi thlarau thianghlim min ti chak la, chuan a Kohhran pumpuiah pawh thinlung zawng zawng, chakna zawng zawng, theihna zawng zawng a i hmangaihna hi Lalpa fawp chhuak turin khawvel thil dang zawng zawng chakna lakah Lalpa humna i thlarau thianghlim thil tih theihna chak thei turin Lalpa i thlarauah i tui han la tih hi tan tak zet na. Rilṭam tan chuan Lalpa khawi chhar pawh tenawm a ni kan thil tha pawh Lal khawi chhar pawh buan tan chuan khawi chhar pawh tenawm rilṭam tan erawh chuan an tha zawng zawng pawh tui a ni. Chuvang chuan khawvel a kan intih khah te hian i thu min chak lo tir a ni. I thu chauh chak thei turin thlarau thianghlimin min hring thar leh la kan duh e. Zaninah hian i thu a kim lovin kan hring. A kim lo a kan hria che kim lovin kan hrilh ni. Thlarau thianghlimin kan thinlungah min tihpui thin zat tura i khawngaihna kan Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Amen. Hei Kohhran ho chuan a ka hre tawh, ka hmu vek tawh kan ti thin. Mahse tirhkoh pawl a mit ru lutuk chuan hmu tawh reng in tih ka ni lo, famkim tawh in tih pawh ka ni lo a ti. Krista mi hman chhan hi ka hman thei dah lo maw tiin a umin ka um a ni a ti. Vawinia hian a thu chu kan hre vek mai ti rawh u. Mahse a thu kan hriat ta hi a hmun a hman tur a ni. Kan ral thuam a ni. Chuvang chuan Efesi boruak chang sawmah khan engtin nge tih? Sual lohna Pathian ral thuam. Lalpa leh chakna tha hriat chuan thil tih theihna neiin lo awm rawh u. Kan huan te tisa leh thisen ni lo, lalna te thuneihna te he thil chunga khawvel roreltu van hmunah te thlarau sual ho awm chu an ni zawk e. Chuvangin ni tha lovah chuan in do zawhna tur leh in tih zawh vek hnu pawh in din theihna turin Pathian a thuam famkim chu la rawh u. Inkawm chu thu taka fengin felna awm pawh hain remna chanchin tha inbuatsaihna chu in ke ah hun in ding rawh u. Chung lo pawh chu rinna khawnah ula misual khan reuh thil zawng zawng chu in ti ngei thei a. Chhandamna lukhum leh Pathian thu chu la rawh u min ti a ni. Misual kha lel thei zawng zawng tih mih theihna min pe rih chu a va ropui em teh u, Lalpa leh chakna ta hriat thil tih theihna nei lo awm lo. Chuvang chuan Pathian Lalpa hian a mite hi kan dam a duh a, kan nun hi a duh a ni. Ani chuan a thawh tur zawng zawng kha a rawn thawk zo tawh a ni. Vawiin-ah hian Thawk a thawk zo tawh. Keini lam ve chu erawh chu he sual nena kan inpiah piahna hian Pathian thu thlarau nuna Pathian thu ral thuam hi hmang rawh u min ti a ni. Chuvang chuan thu hma ka han sawi tak ang khan nupa kar chungchang te pawh hi Pathianin a sam tawh chu mihring in then suh se tih kha a la ding reng a ni. Lalpa hian a la hluk zawk lo. Kohhran te pawh hi Lalpa thatna hma hi kan ngam ka ta mah mah hian ka hria. Mahse Lalpa hmah hian thupha ka chawi mawlh mawlh kan ram kohhran tan hian thupha hi ka chawi thin. Lalpa kei mi te tak te hian thih theih ka nei si lo. Kan puipa te thinlungah hian hna thawk teh hi ka ti reng mai ni. Hei Pathian khawngaihna tanin sangkhat zakhua leh 92 atang kha chuan tihian kan chhuak ve tawh tawp ta Pathian khawngaihna min a va vang hian kan kalnaah hian nupa lo inthen tawh kum sawm lo inthen tawh pawh hi Pathian chu kan han sawi hi chuan zanah kan mu tawh te hi min rawn kai tho a. Nila thlarau mi a an ngaih te zawk hian mi zawng zawngin an pasal te chu in tel nia sual an ti. Mahse in ti thlarau mi zawk ho kha an harh chu. Lalpa kha thu kha chawiin kum sawm lo kum then tawh te an innei leh tak tak zel a ni. Mi te hian Pathian an va lo hlau em. Zawni Ezekiel-a pumkua ah chuan heti hian a ti, Jerusalem chu fang a fang chhuak vek a, a chhunga thil tenawm tih tawh avanga thawpik a tap te chu an chalah chhinchhiah te, a bak zawng zawng chu putar te, tlangval te, nula te, nu te, naupang te that fai vek rawh, ka hmun thianghlimah ṭan rawh, biakinn hung chhung kawt lai upa ho ah an ṭan ta a. Ka hmun thianghlimah ṭan rawh. Rorelna chu Pathian chhungteah chuan a hun tawh a ni. Tun hunah hian kan lo tihsual tawh siam that leh thei hi chu siam tha tur a ṭan kan lak a ngai a ni. A siam that theih loh chu awm na meuh mai. Mahse chu chu Pathian hmah chu kha kan chaw hi loh chuan Pathian zahna te leh khawngaih te hian min ngaidam thei a ni tih hi hre mawlh ila a va tha em. Tin nupui pasal zawn atangin kan han kan mihriam te khan Kristian chhungkaw campaign an rawn beih hian nupui pasal zawn atangin an te keini fate puitling vek ka tlai tawh ka tlai tawh hi ka ti hrim. Chutah fate enkawl dan atangin an ka tlai tawh hi. Mahse tlai tawh chu ka hman pawh a ni. Ka theihna zawng zawng hian Pathian hi ka au tak mek a ni. Mahse hman kumah khanin zan kawtah harhna khawmpui a awm a, chutah chuan Reverend Vanlalhna khan Sapa thusawi a leh dawn khan a leh hmain hei hi thusawi lawk ka duh. A bul tan tha zo tha leh peih lo an tam em mai a, a zat be deuh an ti hi kei chuan ka ti lo. Engvang pawh bul tan tha lo tan zawh thatna la awm e, a ti. Ka va han lawm teh lul em? Zawh thatna lal ka nana hawng kha. Lalpa zahvena hian he thisen an tlan te hi kan za fai a kan hnam hi a va duh teh lul em? Chutah chuan zo that tur hian hreawm tan tak tawh erawh chu va ngai em? Na ngawih ngawih ngaihna Lalpa kohna nih chuan rin leh in ka kal tawp mai ni. Chuvangin Hmaitea hian ho um nu ho te hi ṭang u. Kan ramah chuan pa te hi sual in nasa taka bei vangin hmeithai kan tam ta em em mai hi. Keini chuan chhungkua lawm tuk kan tum avangin a thei lo a ni. Novan chhungkaw tan lawm a tuk a ni lo mi. A nupui a fat nau te a phut tih kan hre lo. Chuvang chuan chhungkua pakhat tal hi har an u, nu ho hi har te an u. Kan chhungkawlin lawng tuk turin khawvel lamah kan mit te dah lovin Lalpa lamah beiseina sang tak nen thaw u, kan chhungkawlin lawng i tuk te an u. Kan fate kan pasal te tuk tir ve thalh kan tum a kan chu chuan keimah min pawh min din tir tlat mai ni. Tah khan tih lo ah kan tlak a, chhungkaw in kan hmang ang tih hi a van awm teh lul em. Chuvang chuan kei chu Kristian chhungkaw campaign ah pawh pakhat tal in lo harh teh u, a ti tlat tur hi lo harh teh u. A ni lo mi, kan fate tuk tir ve tlat te kan tum a, kan pasal te school ber tu te tuk tir tlat tum tur ni lo, an ling tur hang kan tuk tur a ni. Amaherawhchu hrehawm tam tak kan tawn erawh chu a ngai a ni. Hrehawm tam tak tuarin Pathian ram hi kan lut tur a ni. Aw sawi tur a va tam tak em! Galatia hung rukah chuan Engtin nge tih kha? Pathian chu hmuhsit zia a ni lo. Mi la theh piang tur hi za seng dawn a ni. Mahni tisa lama thehtu chuan tisa mi chhiatna a seng ang. Thlarau a thehtu chuan thlarau mi chatuan nunna a seng bawk dawn a ni a ti tlat mai ni. Chuvang chuanin kei chu kan tu chiah chiah seng te hi chu ni ila eng pawh ni tur. Kan tu chhiat chu a pung tam tak in ka seng. Lal Davida chuan khan kan hria ti lo u. Lal Davida chuan Uria nupui a ui leh a, Uria a that a ni. Chutah pawh chuan Lalpan a ngaidam tih kan hria ni lo mi. Nathanan a nihna an hrilh chuan Lal Davida chuan Lalpa i chunga i chung chawah thil ka ti sual he ti ta mai ni lo mi kha. Lalpa chuan a ngaidam, ka thinlung ang pu mi ka chhar ta a ti. Mahse Lalpa bina chhungkua kha ti nge thleng? Thil ti chhiat ngau ngau kha seng selang chuanin i ra um. A tu ka tu lo ka seng a ti hlei nen. A tu nge a chu a pung tam tak nen a seng a ni. Do pa fapa te pawn an do fapa leh fapa nen khat a fapa leh fanu pawngsual a a va rakthlak em ti rawh. Mahse Lalta Davida hi a tlawm ral ve teh lul em? Chuvang chuan Freedom nuna duh tak te awm mi tam tak chuan a Pathian thu hi kan chhiar chiang lo. Zuin mi chuan zuin a hring anga ti emaw kan ti hret a, uire chuan uire a hring ang, tualthat chuan tualthat a hring anga ti lo, uire lo, tualthat lo, ruk ru lo, hremhmun a kal tur kan tam dawn lutuk. Chuvang chuan tisa thehtu chuan tisa mi chhiatna a sing ang, thlarau a thehtu chuan thlarau a mi te chuan nunna a sing bawk dawn a ni a ti. Chuvang chuan eng pawh ni se, nupa thuthlungah pawh hian tan that leh thei a ni tih ka hrilh duh deuh ni. Kei pawh pasal nula laia kan duh zawng te kan lo nei tawh a, zu in zeuh deuh kan nei, zu mawl vei te kan nei chho a ni. Mahse Pathian khawngaihna hian min din nghet tir a, pasal zu mawl vei ka nei avang khan then hi ka tum lo, Lalpa hma ka kang ka ang tawh ka ti. Chhungkhat te phei chuan mi a lutuk min ti. Khawngaih theih loh min ti. Jehovah chuan thaw thu chu boral mite tan thlak a, Lalpa hmanga ka at na zawng zawng kha pawhin a khawngaihna min chantirna hmanrua ni tlat mai ni. Jehovah chuan pawhin hian unau duh tak te u, kan Pathian thu hi an nung a ni, thil a ti thei a ni. Vawiin kan chhungkua lo che tawh hle mai la em? Lalpa hmaah hian ti tak zet a kan tih chuan Ka kum tam tak tisa kan lo theih tawh kha kan sing mek mawlh mawlh a nih hi, kei pawh ka sing hnem hle tawh a ni. He thlarau chi ka paihpui engtikah nge ka sing ang? Sing nual tawh mai a, a full fill in a sing theih loh. Vawiin thinlung khawih hlawk hlawk hi a lo awm a ni ka sing. Mahse chu chuan Lalpa lamah min ti chat tlat. Tha dem dem in tha fel fai in keimah ngei pawh hi ka chawl leh hman ang. Chuvang chuan hmel an chawl thei lo a min dah mai ka lo puh chhiah tawh ka seng mual mual hi a khawngaihna a ni tih hi min va hriat chian tir tak em. A thinur a phu bang lo, a thinur na hi khawvel in a zo lo. Chuvang chuan vawiin hian kan turah kan seng chung hian Tap chungin buh chi, thlarau buh chi kan feh chhuah pui mek a tih hi. Khawvel dana min entute chuan hetiang tim a tui tak ei sawi theih tel ting. Mahse Lalpa thil tum hi Pathian khawvel en min hriat tir ve a ni. Chuvang chuan Tirhkoh Paula'n Hmu tawh rih in ti ka ni lo, famkim tawh rih in ti ka ni lo. Krista nih man chan chu ka man theih dah lo ma ti na um in ka um a ni. Amaherawhchu he thil pakhat hi ka ti thin, nu lama thil awm te theihnghilh in hma lama thil awm te panin tiam chin lam chu ka pan tan tan. Hmanlai lehkhabu pakhat ka chhiar ah chuanin intlansiak turah khanin Tlan tak tak England mi mahse tisual ka ta tlan thei ta lo. Mahse tlan a tawp duh lo. A chaka ten pian chin an thlen pawh khan a ni chuan a chanve pawh la thleng lo. Miten an au ila an nuihsan a. Pawn lam au a ngaihthla lo. Tlan ve tlat mai in thian ten an thlen vek tawh hnuah a chanve vel an thleng. Chawhma phei chuan an au i an nuih zat a, mahse tlan ngat ngat mai. A va thleng ve, a thlen dawn chuan mipui thinlung hi a va hneh teh lul em? A va thleng ve chuan pakhatna thleng hmasa ai khan au ri leh kut beng hi a nasa. England pa chu sei harok ti ka va ti tak em. England tan hin pakhat a nih ka tum lo. Champion nih ka tum lo. In England ram ta hian tiam chin hi hrelh ka tum a ni. Unau nu tak te u, nu ho te u, tiam chin hrelh hi kan tum ve dawn em? Nge harsatna lo thleng, kei zawng ti thei lo ka ni, ka thi mai dawn, tiang chin hi ho thleng tum teh u, mittui tla chunga bu chi hreh chhuak pui te chuan lim takin an bu phal king an lu hawi ang a ti kha mawle. Roma ti Seol lam pan a thlan mek i Kan um ve dawn lo mi a, Lal Davida pawh nupui fanau ti zawng zawng milit mi ten an lo man khan ka lo um phak in um rei um phak in engmah ei lo puithiam kawr a in tel. Vawiin nunau duh tak te u, nang leh ti hi Lalpa ah hian e. Puithiam in a kan ni vek asin. Hawi um ang u vai le kan tu le kan fate sual ei men in um ang u. Thla dang ah tak a Lalpa hnathawk tu cu aan silo in um tina thisen in chuah tu ka than dei hmang duh lo tu pawh aan silo in um rawh si. Moab cu thli rawl a tan nuam sa bel tak a ruah tu a pawt tawk o ngangul thok in a thling rek ah Salat hruai a pun a um ngai lo. A tui ngai a tui ring le rim pawh dang tuang lo. Tui ngai a tui ring rim dang tuang lo. Voi le hin kan ti mei a ti han om te duh nen. Cuma cun ve kan ruat pasik rethei na pe la ti borsum na pe la ti nomsak na pe la ti pawh min ta ve thin. Mahse kan sale nuai thin. Cu zong zong cu Pathian khuaruahnak na chaw na tur lo ni ti hi ka hria ni. Testimony hi ka sawisel lo. Chandam ni hrialnak cu sangkhat zakua sawmruk le panga pathum ah khan ka pianthar ve ding. Lawng pawh ka lawm ve ding. Mahse ti khan kan kal ang. Hun a lo kal zel a. Chhandam ni in hriat a. Lalpa hi ṭihtu ni ti hi ka lo hre phak lo. He kan Pathian thu hi hman tur a ni ti hi ka hre lo. Duamnak kongah ka kal ang. Sum le pa lawmnak kongah pawh ka kal hmasa. Mi thuam ka ni. Mahse Pathian kongah nan min lak chuah duh bal cun sangha zung ah sumriat paruk ah he thlarau thianghlim hat ding miram can tir cu aw ka van lung ngai tak em Lalpa pa ka lo ti sual tia hi ka in hria sual in hria na kha ka nei na se em em ka tu che to si ti Mahse chutiang a han kal zel cun Pathian khuamana cun voi hnih in lo hruai hling tan pasal thumal vei tawh te pawh kha an dam le sin. A thih dawn nai ah khan zam le pa rupung khan kawhhran upa tan an thlang ta that kum ruk upa ni ve hman upa ning chung khan maw hi rawngbawl a min ko na zel ah hin khum bet a um tawh pawh khan Bialtin speaker turin khawngpui ah te min han sawm a, ka chang tawh lo men ka um. Kal rawh. Ka kal zat hmun ah ce kal ding thei lo. Dam lo pawh buaipui hman lo khop in. Tutiang khop cun Lalpa a kham ṭhahnem a ngai ni. Lama cun unau duh tak te um. Lalpa nih a caknak ka hria. Thil ti thei na nei lo am lo min si. Pathian hian a ui lo, a phal ni. Lalpa le caknak ka hria. Thil ti thei na nei lo. Kan huan te hi tisa le thisen an ni lo. Lal na te thunei na te thing chung anu khabe ro le tu. Van hmun ah te pasal sual ho om hin ni to. Cu bang in ni chal wa in tu ko na tu ni. Thlarau Thianghlim thil ti theihnak, misual thar le thil zongzong timi theihnak kong min pe an misual thar le thi he te misual thar le thi hi timi to an lo. Heta hian an om le lo om pek le heta misual thar le thi kan timi cun he lam al ti lo nu paka heta mi ber kha kan timi cun engtin nge a lang. Keimah nih a biakhian a um kim vek a ni. Diabol a ti sia i keimah nih a hin a um vek a ni. Cumah cun pei le unau duh tak te um. Hika hin nan pa ram ding to. Diabol le khan a ding reng bok si. Cumah hin pei le he nan pa in dong na fi la hin kan om ani ti hria u. Cumah cun na khua tu nei ting le tuna nan pa nan misil fai i ram chan in men ma ka to vel kan den lomi. Voine hi ka Lalpa ramchantu hian heta diabol mahni hmasial in le mahni duham na le ene na le huatnak zungzam zong zong i ti mi dang um Lalpa ram hi din chuah ti lang um tuta cun he kan tu kan fate poi Lalpan min pele le vek tawn ni beidong a rin Lalpa ta ni ve ang um Cuvah cun pei nan unau duh tak te u, he Pathian khawngaihnak hun hun ngai Bawṭan kan thar te kan dam lo, kan dam lo tak i Satan Christian chungkhua ti kan dam si lo. Mahse dam turin Lalpa hi kan hal peih lo. Deuteronomy bungruk ah ka ring ti nge nangni chauh hi chhungkua ka hriat in ni asin. Lalpa kan Pathian chauh hi Lalpa ni. Lalpa in Pathian chu ti in thinlung zawng zawng in chakna zawng zawng in theihna zawng zawng in Amah chu au rawh u, amah chauh chu ber a u, min ti a nih chu malei. Kawnga kan kal lai te, kan thut lai te pawh sawi reng tur kan ni. Mahse vawiin nu nau duh tak te u, kan tu kan fa te u, kan sawi tam ber an hria che nge? Khawvel thil ni lo maw? Kan khawsakna thil hi kan sawi tam tawk lo maw? Jonathan Pathian khawngaihna min chhandamna ropui zia hi nitin a chhandamna thu hi hrilh lo tiin tirhkoh Paula'n min hrilh a ni. Jonathan Pawlne hian tiam chin lam pan ṭal ṭal in buatsaih ve teh u. Lalpa hming avanga ka tuar tu chu ka tuar mai a, kan tih zel a in Lalpan kan tuar ngawt ngawt hi a phal lo. Chuvang chuan Vaimia hian kan la tlai lutuk lo tih hi hria lo u. Tunah hian ṭanhna thar mawlh teh ang u. Thlarau Thianghlim thil tih theihna chuan Vaimia hian engtin nge tirhkoh pawl an tih kha Pathian khawngaihna chu sawrpui lova inhmuh lohna turin amah thawhpuiin kan ngen chiam a che u. Hun lawmawma ka ngaihthla che chhandamna nia ka ṭanpui che ti si a, ngaite tu hi hun lawmawm chu ni, tu hi chhandamna ni chu ni. Lalnun dal duh tak te u, tu hi chhandamna a va ropui em ti rawh u. Tun ni zelin kan tam chhung hi kan hmang zo dawn. Hmanah ka ti ve nasa tawh, tunah chuan ti mai mai chin lo. Hman kha theih hi la hun, vawinia hian tun hun lo awm hi engtin ah nge kan hman dawn? Kan ram chhung hi zat ve ai tam hmang kan ni hawlh tawh lo maw? Kan la hman hma hi engtin nge kan hman ang? Khawvel in tlar sian ah kan la tlan ve zel dawn em ni? Tirhkoh Paula hian tiam chin lam pan ṭal ṭal turin kan inbuatsaih dawn lo nia, a bul lo ṭan ṭha tawh lo mai, zawh ṭhatna Lalpan min la siam tak a ni. Tichuan Zarkawt khawmpuia hratna khawmpuia ka kal chu a kum lo tharah khan Martha khan Zela bawkah Zoram hmeichhe khawmpui lianah khan ka lo kal ve a. Chutah chuan kan thleng hma se zan khuah kan thleng a, Turtlanah ka pu te hnenah ka han leng teh ang. Bia awm ngawt ai chuan ka te ka leng a, tlaiah ka pu ten chaw ei lo lo la, tlaiah hmuh kawn ei chhuk ang a motor a tam dawn a ni a. Chuan tlaiah chuan ka chhuk a, lo tam hle reng a, kan hming ve reng dawn a. Aizawl lam atang hian gypsy a lo tlan phei a. Khawmpui turin ni em an tia aw e ka bula mi te khan ka pi khawmpui turin ni em an tia aw ni e khu an phur duh a tia ka tlan thla ve ta a Zokhawia atang nge lo kal a tia thingdawr atangin ka tia ka rawn chho ve a nangni khawi atangin nge ka tia zan kawt atangin an tia e zan kawt kha harhna khawmpui thlengah in harh hle an ti maw teh reng mai. A eng thu ber khan nge tihah che u chutiang lam zawng kan ngaihtuah reng reng lo. In harh lo tuk a ni chu. A khawvuak a inhim ve ringawt a ni chu mawle. Anmahni lah chuan in khua kha thim tawh deuh sia, awi ka pi tu ngei hi ka sawi duh teh lo ka tia, i hmel kan en duh te e ka inthu hlawm ang. Ka bia ti than in a ni ti rawh u. Zoram chuan harhna hi kan va thleng ding tak em. Then phei chuan min chan chu kan ti. Kan harhna hian enge min tih tir le? Sual te hi min huat tir em em? Duam te hi min huat tir em? Lemhlema te min huat tir em? Muhil kan harh pawh hian harh chhan kan nei thin ti lo. Kan muhil min kaihthawh pawh hian eng emaw tih tur a awm avang min kaithawh a ni thin ti lo. Chuvangin kan thlarau muhil min tih harh hnanin eng ti turin nge Lalpan min tih harh? Lam bawk pawh ka tih bawk bawk a, Bela tlan leh zel hi Lalpan min tih harh chhan a ni lo vang a. Hmelma pa diabola dopui tur hian a thisen in min lesin a ral lo ang dopui turin a thisen in min le a ni. Chuvang chuan tumi atana kan min ti her a ni. Tute hi han hre thar ila va pawimawh dawn em tir a um. Chuvang chuan unau duh tak te u, tah ni lai ka duh thaw a ni. I har ang u. Kan har a nih ve ve chuan Setana pawi khawih hian kan har dawn lo nen. India leh Pakistan an indo chuan India sipai tha chuan Pakistan pawi chu khawih a tum a ni vang. Pakistan pawn India pawi ber kha khawih a tum a ni. Pathian leh Setana indona pawh hian Setana pawhin Pathian pawi hi khawi a tum char char a ni. Thlarau Thianghlim a tihar a kan awm phei chu Setana hian min kal peih tawh, mahse min hleh dawn lo. Kan lam atang hi Lalpa ni ti sia, hriawmna chu lo thleng mai chu Lalpa lamah hin tang ang u. Lalpa lama kan tum chu kan lamah tang peih dawn a ni. Ini chu harsatna lo thleng a kei chu ka ti thei lo le, ka ti thei lo ka ti zel a. Setana hian kan kan zei hian ka chiang lo tu. Chuvah chuan unau duh tak te um ṭap chung pawhin Lalpa rawngbawl hnai i pawih dah pawimawh ber ang u. Lal Isua hian Engtin nge tih kha tu pawh lei leh nan hun khat a hnung lam en chu Pathian ram mi ni tlak a ni lo. Ani zawng zawng a kalsan lo va, nei zawng zawng kalsan a ni zui lo va piang ka mi ni tlak a ni. Nei zawng zawng kalsan han en khut a ram thim a zuk pal te emaw te hi kan ti a ni lo. Inkhawm dan a lo ri a, inkhawm hman lo ka buaipui tur anga ka kalsan mai a, ka kalsan a ka haw a ka nei leh vek alawm. Khatiang vel khan vawinia kan chhungkaw dam lo a sirin kan dam tlang in chuan lo ti mai mai pawh ni lo. Zanin ah kan dam tlang lo, Seoul lam kan in kan tu kan fate diamond in lut mek a nih hi. Heti lai hian thlathla te te hian kan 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 hnuh mek ta bang. Chuvang chuan tiam chin thleng tur ho in buatsaih ang u. Zanin ah hian a khawngaihna hma hian ho Lalpa tan i inpe ang u. Kan Lalpa hi e, duhtui hle mahse duhtui lo asin. A inpe tiang a pawm tlat thung nia. India sipai-ah tang duh zawng zawng an la lo. Office a thawk tur pawn la dil zawng zawng an la lo. Kan Lalpa zawk chu nan tan a inpe pian hi lo pawm mai zuk hniam nen. Tu pawh ka hnen a lo kal chu ka hmuh chhuak lo bawk a ti. A khungaihna hian van a zai in a va chhuk teh lul em. Chuvang chuan unau duh tak zetin ah hian kan chak lo na te hi a hria a sin. Aw ka thla a thlir vel a mi ze mak tak kha a hmel a inun peih na phuram ah a peih na i chak lo na hriatpui mihring a nih vang lei leh van ah thu a nei ka chak lo na min hriatpui tur a mihring a lo chak a kha lei leh van ah thu nei tu a ni Pathian nih vang a va muan lo em ti rawh u. Zalen unau duh tak te u, kan ram chhantu hian ho un i ṭang ang u. Zoram ah pa te an piangsual nasa lutuk hi a pawi lutuk a ni. Mahse, Tirhkoh Paula'n, Aw nupui, i pasal i chhandam dawn leh dawn lo in ti ngei hriat. In pasal chhandam tu Tirhkoh Paula'n Fahrin avangin hmeichhia chu chhandam in a awm ang tih hi ka ka rilru hian a awm lo em em mai a, fahrin avangin he tisa fahrin hian a lo ni mai hauh leh nen chhana va fahrin turin a ni min lo ti kan pasal te pawh hi kan hrin tur min pe a nih chu chuvang chuan zanin ah hian Lalpan min dahna hi a va ropui teh lul em i pasal chhandam turin Lalpan a ngai lem lo te tih hi hre rawh. Thlarau beisei tak zet a Lalpa chibai buk a nih chuan beisei awma lan lo pawn Abraham-a beisei tlat a tih kha zana kan pu kan fate kan pasal te beisei awma lang lo mahsela beisei tlat turin ho Lalpa lamah hian i ṭang thar leh teh ang u. Tunah hian kan la tlai lutuk lo, a la tlai lutuk lo. Roma Company-ah hian tha thla erawh hi chu Lalpan a haw tak zet. Diabola hian a hre lutuk tha thla chu. Chuvangin zaninah hian Pathian khawngaihna hma hian kan ni ang ang hian i chan lut teh ang u. Ropui taka rawngbawl hi tum tur pawh ni lo. Kan chhungkaw tawngte tak te hi Lalpan a hre vek asin. A khawngaihna avangin a sin vawiin an tih hriam ang kan awm. Amah mamawh lo thei lo ah min dah ni tih hi hre palang. Beidawn nan i hmang lo ang. Chuvangin Petera lehkha thunah beiseina nung hmu turin min hring thar leh tawh ni. Chuvang chuan Lalpa hi min beisei tlat ang u. Tuna thlarau bu chi kan duh hi chatuan khawvarah kan la seng dawn asin. He kan ram chung hi a seng hman lo le chatuan khawvarah kan seng hi. Kristian chhungkua kan ti he ram chung mai mai hi le chatuan thil asin. Mah cun catuan thil kan buaipi a ni ti si an. Tun lam chung tak a Krista cung a beisei na neitu te cu mi zong zong mi khawngaih te. Tun lam chung ah kan tu kan fate shat mial mial na ani mai catuan thil ni. Cuva cun voi ah hin tiamcin lam pan ṭan in ho in buai sayang. Cuva cun kan chungkua kan dam lo, kohhran he dam lo a si. Cuva cun heng chanchuak tu hin voi ni ah hin Lalpa hian hman na ropui ka khia hmang tu des lo ka pui te em ti lo. Man ropui tak hi a hmang duh reng reng lo zuk nia. Nau na phar tam nan ku asal mui chia an bang Israel mi le Aigupta sal hruai chuak tu poi mi ropui tak ral thuat pon tam ngawt ang. Mahse Mosia apu zon pa beram pu veng mai mai kha a ko tlat. Lalna nu tak te u nan leh kei hi min hual suat tak a ni tih hi a chiang tak em? Lal Isua te kha Jerusalem lalin ah piang se tunge hal ah Bethlehem bawk in tlawm ah piang Jerusalem ah se piang se tunge hal ang Nazareth khua thil tha chuak thei ngai an ni tiah khan Pathian Fapa lo seilian si nih kha mawle Lalpa hian thil ropui a hram lo. Cubantuk unau duh tak ka te a ni ti hre chungin Lalpan min sit lo a ni ti hre chungin Lalpa lakah hin ṭang te an um. Cuta cun Lalpa khuameih hian thil ropui te tak tinak man ruah min hmang ve tu a nih cu. Cubantuk mihring cak na rin chan ah mihring bang cak na rin ah Lalpa hawisan na thinlung neitu cu aan che lo in um lo te. Lalpa ringtu a rin chan Lalpa ning cu tui tiang a thingphun lui kam a zung kai khualum lo hlen pawh lam thihnak khualum lo hlen pawh hlam lo mangan le khuakhen kum pawh hlam lo ra chuah chuang lo ang he ne ti. Cungah cun kan i naih unau dawt tak te u, tu na kan siam le mak an nih ra chuak tam le zual dan in kan pan min ti i min hlawn par par pe ni hi. He kan siam le zong zong hi thlarau le man ra kan chuah dat tu i Zion unau dawt tak te u, ṭap cung poi in bu ci fe chuah pui an u. Lim tak in kan bu phar te nen kan haw leh tawn. Lalpa hi ka thu ah hin a um tlat mai. Cutah cun kan kong ni pala thil tu hi a tam khop mai nu hong thei tu. Testimony pakhat dik kan fel te le. Voikhat cu kan pa le he ram ngat takah lo bing kan nei a, kan riak cang. Kan restaurant kan nei tal a, nang thlai te ho phurho pen han ho la an la te te a, la em em mai a, mangbat te tam em em a. Tichuan ka ho ka thlai te ka va zuar a, kan pa te unau hian in Keini kha chu buhkham kan nei vang khan in ration kan la lo va, kan ration hian in hawh chhawk chiah a, kan in ration sem a nia, kar khat kha pakhat in an la, kar leh pakhat in tikhan an la kual a, anmahni lak hun khan hrep hrep a. Chuan ka haw chu bazar ah thil te chu ka hralh ve a, ka kal hlan chuan kan chhungkhat te bawk khan a tul kar chu kan hmang ang em mai a, ration card min lo kian ve te u an lo pe a, ka fate kiangah an lo pe a. Kan pa chham chiah nupui khan ka va haw chuan ration kha tun kar kan lak hun a nia a tia. Tichuan inleng kha kan nei a chu chuan awi tuk inah ka lo han dil a inah ka lo zuk dah tawh a tia. Kan pa nau kha thin ur khawp mai a, ngatinge kan chan huna kan chan theih loh a tia. Ka fate kha hau ta, in fate kan awmsak fo cheu a tia. Ka fate pawh han chan lar hrim a, kan chan thei lo han tih ngawi loh Lalpan tum a nei ang. Ngawi loh chhang reng reng suh ka tia. Kan inleng nu pawh chu nuam a ti lo haw ve ta bawk a. Tah khan ka fate kha ngawi reng rawh u ka tia tikhanin kan inleng nu chu ka um zeh inah hawh kan fate kha i pe zawk ang. Nang chuan kan quota ang kha kan hmuh fai khian la mai teh tichuan a fel mai ang ka ti a. Chu chu thlarau mi ve deuh mai hian min han puah min han aw nu ber mahni ration card ah pawh thu nei lo. Ka va han khawngaih tak che em e e e chutiang bawk chuan Lal Isua chu ni se se tlat ka hnungah kal rawh a ti ang che. Lal Isua deuh kha dam leh keimah hian a sil fe ran in sem pawn hei em em hi thing lo kha ka la lut tan ka lo chhan tawh a ni. Tichuan amah pawh chu ka hruai chho a, buhfai chu ka pe a, kan pa nau te chu ka va pe bawk a. Tichuan chumi ni chuanin ram riak lut turin ka inbuatsaih leh a, kan lo kawng kha chumi ni chuan ruah hian ka seng a hmang tak tak em em a, ka hlau em em kha a ni a. Mahse pa in lo lamah ei tur nei dawn tawh si lo. Chuan ka riak lut ta, ka kal ta. E, thlarau hian hi pawlna kan tam mai chu ka nuam teh e. Ka ral thuamna ka dah ngam lo. Aw, ka chenna ral ṭihna hmun nitin thlentu chuan min hlo ṭhin, ka chantu chu phatsan turin Lalpa tukinah khan ration card hmangin Diabolo chuan min pawh chu ka tum. Hne nei chan leh avang hian ka va lawm tak em, Lalpa ka lawm e ka ti a. Tikhan ka ral thuamna ka dah ngam lo tih kha ka sa a, Aw min thuam reng mai u em, i thlarau in min thuam ang che. He khawvel sual thingpulpui ka lo ni thin a, he khawvel sual thingpulpui Lalpa i tan ka tum ve tawh ka ti hian ka lam thla zel a, ka phur pawh chu rit khawp mai. E, a va han mak teh reng em. Bangla te chu ti hian an phar suau suau, ka pawn fen tlai ngam hian a lu reng mai. Lalpa thil tih theih te hian van mak teh rul em? Chuan ka zai tha hle hian la em em mai se kan lo ngaw ka duh dak chhuak hlawl mai se kan pa hian nghak leh tawk in min lo thlir a hram leh ta chuan ka duh thleng chu i fan lo thleng har ve te hram leh ka ti en te i haw lai khan ka testimony chu maw te lo sawi ve mawlh mawlh a ni luh mai na mi luh pui na chang pawh hre lo Hna tak pawh kha ni sia. Tikhan a sawi ko ta a fan zawng awm tak em hawi lut phawt a ka phur hi rit lut tuk ka te ka lut a kei pawh maw tukin a ka test tum a ni kan te kan sawi ve a a unau te ni bawk nen a ni ang chu an va ti rawng ve haw tir tawh lo tak tur ni chu thlarau hmuhna thar tawp chungin kha kha ni chan mai tir a awm. Zawlni Israel lehkhabuah bung 53 kan thusawitu nge ring lal kut chu tu hnenah nge lan? A hma chuan huatthlai lung tiat angin lei ro atangin a chhuak chhuak a. Amah kan hmun kan duhna turin pian hmang mawina leh thatna reng reng a nih lo a ti. Lal Isua hi ngaihna ka hma reng kher a. Keini chuan an tih dan ve mai che. I khawngaihthlak lutuk, an tih dan chu ti let ve rawh. Beng kan dawh vung vung mai. Isua chuan Pilate-a Peteran Joel khi chungah thleng suh se a tih khan Lal Isua Satan ka hnungah kal rawh. Nang hi ka tan tuk ding. Pathian thil te ngaihtuah in mihring thil te ngaihtuah ning kha ti. Chumi tum pawh chuan kan pa chu Satan ka ti ve lo ang che, mahse maw rawh, kan sawi ang ka ti a. A va han mak ve, va ropui ve a ti. Unau tum tak te u, chu chu ni vawinia hian kan ke pen ti pahlah chu Lalpa hringa kan ke pen ti pahlah tu hian Satan a tih theih tawh chu kan ke pen ti pahlah hi ni. Keimahni hmanga. Lalpa ki pen tur hi tih ka hlan thin. Hmeichhe hrai rual chuan bur luak a thi tling a nih kha. Tuvah chuan Paine nunau duh tak harsatna lo thlen thin ai Lalpa lam hi hawi khat zel a ni. Lalpa lam zel kan en hian a fel thin a ni tih te kha kan zirtir lo tawp duh khawp a ni. Tuvah chuan thlan te te khan Harsatna min siam thin ti lo um. Tuvah chuan Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chauh in kan hmai tlan sertu ramah cheng takin i tlan zel ang u. Mite hian i rinna chak a an ti a, ka rinna hi tak tur a awm hlei nen. Isua rinawmna hian rinna min siam sak zawk a ni. A rinawm em avang hian chuti rinna ka kalna hian Pathian khawngaih nei min hmuh tir zel a ni. Chuvang chuan kan nunna duh tak te um Pathian thil hi ngaihtuah um. Thlarau Thianghlim min ti harh khual rawh se tawng lam hi. Khawvel mite tiang ti ve zel an en tawh lo. Keini chu van khual leh tui kan ni tawh. Van khual leh tui kan nih na hi he kan chenna khawvel hrual nena kan inchepelna hmunah hi ho i dinpui ngam ang u. Chuvang chuan Paite hian tiang chin lam hman ṭal ṭal tur Thlarau Thianghlim in min hring thar leh mawlh rawh se. A chhungte Lalpan kan zat tan mal a min sawm sak rawh se. Amen.